Le zaina vawiin tlaia Lalpan hei hun tha min pe leh a, Pathian khawngaihna thuchah tawi te in sawi kan tum tih rik kan tum leh dawn nia aw. Pathian khawngaihna rinchhanin tih rik kan tum leh ang. A hmasain Bible i lo chhiar phawt ang. Pathian thu tih rik mai lo nen aw. Samuela pakhatna bung 15 chang khat atang hian kan chhiar ang e. Tin, Samuela chuan Saula hnenah, Lalpan a mite chungah Israel hote chunga lal atan hriak thih tur che in mi tir a ni. Chutichuan Lalpa thusawi aw chu ngaithla teh khai. Sipai hote Lalpa chuan Amalek mite ten Israel hote chunga an thil tih, Aigupta ram ata an lo chhuah laia an lo dal dan te kha a chhinchhiah reng a, Amalek hote bei turin kal la, an thil neih zawng zawng zuah reng reng nei lovin ti boral vek rawh, ti boral vek rawh. A hmei a pa leh nausen te, hnute hnelai te, bawngpa te, beram te, sahawng sei te, sabengtung te nen tihlum vek ang che, a ti a ni, a ti a. A thu kan tih rik te Lalpan kan zat a mal min sawhsak rawh se. I hlum vek rawh a ti a. Le, vawiin tlaiah Pathian khawngaihna rinchhanin Pathian thu sawi kan tum a tawi te a ni ang minute 15 vel bawr ni sela. Sawl a hnena. Samuela hnena Lalpa thu lo thleng chu eng nge tih chuan Saula hnenah va kal la, Amalek ho an ram rual zawng zawng a hlute hnelai pawh, mihring pawh, an lal pawh, hmeichhia pawh, mipa pawh a vaiin va that vek rawh tih thu kha Lalpan Saula hnenah a va sawi tir a. Tichuan Saula hnenah Samuela'n a va sawi a, Saula chu thu awi takin, Pathian thu awi takin a va kal a, a va that buan buan a, an ram te a a hmei a par pawh khan khan a that a, mahse thah vek rawh tih zingah khan Saula khan zuah a nei tlat mai ni. Chu chu pawh Saula hian a tawng pawh zuah bik lo va, a tawng pawh zuah bik lo. Engvang nge tih chuan khatia ropui taka hnehna petu Pathian, chakna petu Pathian chawimawi letna atan khan Saula khan enge a zuah tih chuan that vek rawh tih zinga mi A thau thau, a tha tha, an beram te, bawng te, sahmawng sei te tikhan a zuah tlat mai. A awmzia chu kha Sawla rilru, Sawla thinlungah khan Lalpa Pathian chu thil naran mai mai chawimawi kha a tum bik lo, a duh bik lo. Ropui taka hnehna petu kha thil ho te mai a chawimawi kha a tum bik reng lo maw? A tha tha, a thau thau, a a mawi mawi khan e Pathian kha thil nalana chawimawi tum lovin ropui taka chawimawi hnehna petu Pathian khi ropui taka thil naran mai mai ni lova a a thau thau, a tha tha ram rual zinga mi nen khan Chawimawi a tum tlat mai ni. Fak a tum a, chawimawi a tum a. I chhinchhiah tur chu that vek rawh a tih zinga mi a tha tha a zuah tlat mai. An lal Agaga pawh kha a rawn a nung chungin a rawn man a. Mahse, chutianga a rawn hawn, a rawn zuah tak sia chuan Lalpa thin chu ur ta hle mai a, Ehe, Saula lal atan ka lo thlang hriat ka lo thih chu a va pawi em, ka thu a zawm ta lo tlat mai, a ti Pathian thin a ur a, chuvangin Saula hi lal atan ka hnawl ta e a ti ta ngawt mai ni Pathianin. Chik ve mah rawh. Zu hmun te, sa leh zu leh sa te hi Pathian kan tlukna mai, kan tluksanna mai a lo ni lo reng reng. Enge kan tluksanna ber lo ni thin? That vek rawh tia a hnawl tawh zinga mi a tha tha hmanga Pathian ropui taka kan chawimawi vut vut tih hum hum dum dum chawnga kan bei chiam kha Lalpa thinurna tak mai a lo ni a. A hnawl tawh, that vek rawh tih a hnawl tawh zing hmanga mi, zinga mi a tha tha hmangin kan Pathian hi kan chawimawi fo ni. A pawi dawn mang e. Tichuan, Saula chu a va kal ta a, Samuela chu Saula tawk turin hmuak turin a va kal ta a, a va hmuak ka an va intawk ta reng mai, i va that vek em? Aw that vek e. Mahse that vek e ti reng khan bawng buri te beram beri te kha a hria a, chu mai ni lo ka sawi hmaih dawn pawimawh ka ti em em chu Saula khan Samuel hnenah that vek e ti chung si khan enge a tih kha Lalpan malsawm che rawh se tiin a chibai ngat mai. Lalpan malsawm che rawh se tiin Saula khan Samuel kha malsawm zu nia chik ve mah rawh. Vawiin nia Lalpan malsawm che rawh se tia ka inchibai hi ka sawi chhia ni lo. Ka sawi chhe mai ah miah lo. Amah erawh chu a hnawl tawh mi zia hmang atanga Lalpan malsawm che rawh se ka intih hi i ngaihtuah ve ngai em? Pathian hian a um zui kher angem aw ka ti thin a. Lalpa chuan that vek rawh tia a hnawl vek tawh vawinia nang leh kei pawh he Adam atanga chi thla Adam atanga Adama fa kan nihna sual mizia chu Lalpa Pathianin Kraws-ah Isua Krista-ah Min kheng bet a, thi tiin Kraws-ah min hnawl vek tawh a. Kraws hi kan thihna a ni a, thihna hmangin min hnawl fai vek tawh a. Chu mi tawh, chu mi a hnawl tawh Adama zia hming, mihring hlui mi zia hmanga Lalpa kan chawimawi kan fak leh hi Lalpa hi a lawm i ring em? Engtikah nge Lalpa hi lo ang le? He Adama mizia nun hmang atanga a hnawl tawh mihring hlui mizia atanga a tha tha kan han zawng kual a, a sual lam chu kan hmang bik lo. A thatna lam mizia te te kan la khawm a, enmah deuh kan Pathian chawimawi dan hi a hum hum dum dum sup sup vut vut lam zawngin A phur lam chi zawng in emotion nen kan bei vut vut. Chik rawh, Lalpan he mihring mizia Adama thlah tawh mihring hi Kraws ah min hnawl tawh a, in thi tiin thihna hmangin a hnawl hmak tawh a ni. Chumi a hnawl tawh hmang mizia a a tha tha kan zawng kual a engtin tin maw Pathian hi ropui taka chawimawi kan han tum leh thin hi chu Lalpa thinurna mai a lo ni tih hi a va pawimawh tehlul em zainah hian. Chuvangin zu leh sa ringawt hi Pathian tluksanna mai lo ni lo. He a hnawl tawh mi zia hmanga Lalpa Pathian kan fak leh chawimawi chawimawi tura kan tan lakna tak mai hi Lalpa thin tih urna ni tlat mai ni. Ngaihtuah chhiat a ngai hle mai unau te u. Chuvangin, chu a hnawl tawh mihring Kraws a hnawl tawh te hnenah vawiinniah chuan enge min pek? Tho leh Krista nun thar zawk chu min pe a. Paula chuan, Tuna ka nun hi kei ka ni lo, Krista chu keimah a lo nun zawk a ni, a ti. Krista lo nung zawk, lo nung zawk Krista nun hmanga Pathian rawngbawlna leh Lalpa thil hnathawhna ni lo reng reng, nangma mi mihring hlui mizia hel kual zawnga chumi hmanga a tha tha hmanga Pathian i chawimawi kha Sawlan that vek rawh a tih zinga mi a rawn zuah haw nen khan i in ang chiah. Kan zuah tlat mai ni. Chu Kraws a khenbeh tawh mihring hlui mizia hian kan zuah tlat a, Pathian kan fak a, kan chawi mai ropui chi zawng ti hum humin dum dumin Lalpa hi engtikah tak lawm ang maw? Chik chat chat rawh i nun kha. Saula hi kan lo, Saula hi a thi daih tawh maw tih nak laia kan awm chuan Saula hi a lo la nun kur mai zu nia. He Adam atanga chi thlah, Adama fa kan ni. Lal Isua lo kal khan engtin nge tih an fel tehlul nen, that tehlul nen chung khan rul teh u, rul thla teh u a rawn ti sak sak mai a. Chu mizia atanga Lalpan a hnawl tawh mihring hlui mizia atanga tum ding leh a, Aw Lalpa hum hum dum dum tia a phur lam chi zawng te, A eng emaw ti tih a, a ka ngaihtuah thin a, Saula pawh kha aw. Saula pawh khan thil ho te mai a Pathian fak leh chawimawi kha a duh bik lo. Hnehna ropui tak petu kan a Pathian kha that vek tawh tih a va that ve a ni. A that a, an lal Agag-a pawh khan nung chuan a rawn hawn ngat mai a. Khatia hnehna ropui tak petu kha thil na rahna chawimawi kha a tum bik miah lo. Gilgal-ah inthawina atan khan Kha Pathian fak leh chawimawina tanin that vek rawh tih zing ami kha a tha tha a thau thau kha a rawn hawn tlat mai a ni. Chu chu Pathian thinurna ni tlat mai sia. Pathian erawh chuan that vek rawh hnute ne lai an a hmei a pa pawh an vai an ramrual te pawh vai a thah fai vek tur zingah khan a tha tha te kha Ka ti thin a, vawiin nia kan Pathian fak leh chawimawi dan pawh hi a tumah he kan thatna sual mizia biruk kawmzia hi kan man thei si lo va, a pawi hle mai. Pathian hi a he kan mihring nu nu pum atang kan rawn pian chhuahpui mizia tha lam zar atanga Pathian han chawimawi leh fak tawp mai te hi A dik dawn ang te hian kan ngai a ni lo, a ni lo. Lalpa Pathian chuan he mihring Adama thlah tawh re re hi Kraws-ah in thi tih hi kan tawpna a ni. Chu bak chu he mizia hian tawpna a nei lo. He mihring hlui tia mizia hi Kraws-ah in thi a ti a, amaherawh chu Isua Krista a thi tawh kha keimahni a la nung a, chu a nung a chu a thi a ni tih hre lovin A tha lam zan a tha tha kan thlang khawm a, a fel fel, a thianghlim hlim, a tha tha. Chu mi hmang chuan Lalpa Pathian khi a ropui tak leh a mawi taka hlu taka chawimawi hi kan tum tlat mai. Sawla i nih kha Sawla. Inchik rawh Sawla tho tho i ni. Saula kha thi daih tawh dah a, Saula mizia tho tho in vawiin nia Pathian kan fangin kan chawi mawi a, kan ri luih luih a, kan ri hum hum a, kan vir vut vut a, hei hi a ni reng reng lo. Chuvangin unau deuh a pawimawh hle mai. Hebrai bung khat chang khatah khan enge kan hmu tih chuan Pathian hma sanga kawng tinreng leh bung tinrenga zawlneite hnena thu lo sawi thintu khan heng ni tawpah hian a fapa ah a ti chat mai, a fapa ah keimahni ah thu a sawi ta a ti. Le, he i mizia hi chu Lalpan a hmang dawn tawh lo, a fapa ah, keimahni ah. Chu fapa nun min pek zawk ah chuan Lalpan thu a sawi chat chat tawh mai a. I ching ang, vawiin ni ah pawh hian kan zo hnahthlak te hian, Zo Mizo khawvel ah hian a zawl nei a pui pawh hi kan tam lutuk, zawl nei hun a ni tawh lo. Pathian hmasanga bung tinreng leh kawng tinrenga zawlneite hnena thu lo sawi thintu khan a ti a, a awmzia chu hmana zawlneite hnena thu lo sawi thintu kha vawiin nia kan Pathian hi a ni. Enge zawlneite chuan thu an sawi tih chuan anni thusawi chu tihsual tawh sim turin an ngena an phut a, zawlneite thusawi kha a tha lo a ni lo, a tha em em a, sim rawh u. thil tihsual tawh sim tura phutna leh ngenna hlir a ni, zawlneite khan. An thu kha a tha lo a ni lo, mahse unaute u chik rawh. Zawlneite thu ken khan he Eden bawhchhiatna, Eden hliam hi a ti tha zo lo a ni, a ti tha thei lo reng reng. Chuvangin Bible-ah khan engte kan hmuh, zawlnei ti mai loin zawlneite a ti. A awmzia chu, zawlnei pakhat a lo kal a, a mi chuan sim rawh u, sim rawh u a rawn ti a, an lo zawm ve a, an sim a, an puan te an pawt, an kawr te an pawt thler a, vaivut ah an lum tawp tawp a, vaivut te an phul a, sai te an sin a, mahse khatianga tih tak zet a an ti fiam bik lo, tih tak zetin an insim ni. Mahse he Eden bawhchhiatna mizia chu khatia tih tak zet an sim chung khan a nakin a thla hnih thum velah a ngai te bawk a, a rawn sual leh tho thawm a. Chuvangin i bei ve, i beidawng ve thin em? Kan sim zing em mai, kan sim ngun ropui lutuk a. Sim lo avang hi kan awm bik lo a ni. Mahse, sim thin, sual leh fo thin hi kan ni thleng mai a. Chuvangin, zawlnei dang an rawn kal leh a, sim rawh u tih pawh kan rawn au leh a. A zawlnei lam kha an thusawi a tha lo ni lovin, a zawlnei lam te pawh kha Pathianin hman tur a nei tawh lo a ni lo. A la nei hnem lutuk duh sen chuan, a hmang duh sen chuan a la nei hnem lutuk. Mahse, zawlnei ten sim rawh u tih vel thu mai mai ah khan he Eden hliam hi a tha zo lo, a tha thei lo. Chuvangin Pathian chuan chu zawlnei te sim rawh u tih avanga tha thei chuang lo mi zia hi a rawn en a rawn a, Umm, ka mi te khi sim rawh u tia an sual mi zia hi tha thei chi ni lo ve. A phur a phurh sak a ngai a nih saw tih hi a hre tlat kan Pathian khawngaihna chuan. Chuvangin zawlneite chuan sim ro a rawn au a, an sim lo lo tih tak zetin an ti a, a vawiin ni thlengah chumi zawlnei keini Mizo ho phei chu tlem a Pathian thu kan han au kual khawi khuau khawm kan fan deuh a, kan han tih deuh chuan A inti zawlnei nghal rawt mai a, zawlnei ṭam a ni tawh lo, zawlnei hun a ni tawh lo. A tunlai taka lo intih zawlnei chiam chiam pawh hi dawt vek zawlnei hun a ni tawh lo. Hmanah Zoram buai lai khan an ti alawm. An mang ang lutuk a, Aizawl pa ho kha khaw pakhatah zawlnei hnenah an va kal a, an va pan a. Zawlnei chuan eng nge a lo tih tih chuan, Umm, Pathian ka va rawn ange, tikhan lo awm ru, tih an lo nghak thap a, a han bia a, Pathian chu a rawn let leh a. Zawlnei hnenah chuan Aizawl pa hoin engtin nge Lalpa chuan i hnenah thu a lo sawi an ti a. Umm, Lalpa chuan heti hian ka hnenah thu a sawi a ni. Mizoram hi hetianga buai chhung chuan a fel lawk dawn lo a ti a ti a. Dik hian ti ve em? Umm, zawlnei pan man chu va awm em? Zawlnei nge nge an ti a. An han haw a, Aizawl lama Aizawl miten mipui ten an lo an lo bawng reng mai a, in zawlnei va pan chuan eng nge lo hrilh che u? E, kan zawlnei va pan chuan tih hian an lo sawi a, kan Mizoram kan Zoram hetianga buai chhung chuan a fel dawk a fel lawk dawn lo min lo ti a ti a, dik hian ti ve em? Zawlnei hun a ni tawh lo. Pathian hmasanga bung tinreng leh kawng tinreng a zawlneite hnena thu lo sawi thintu khan heng ni tawpah hian a ti chat mai a. Hmana zawlneite hnena thu lo sawi thintu kan Pathian kha vawiin nia kan biak Pathian a ni a, zawlneite thu kha a tha lo a ni lo va, zawlneite chanchin puan kha a tha lo a ni lo va, zawlneite an beidawng lo va, Hman tur tam tak pawh an la awm a, mahse zawlneih thuin he Eden hliam hi a tih that zawh loh avangin zawlneihte hmangtu Pathian khi a beidawng za zawk a, heng ni tawpah hian a Fapa Isua ah thu a sawi ve ta a ni. Chu a thusawina Pathian Fapa Isua chu vawinia nang leh kei a changtu, a neitu kan lo ni ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Heng ni tawpah hian a tih kha ni chhuak leh ni tla hi a awm tawh dawn lo ni lovin Isua dang a rawn kal tawh dawn lo. Isua ah khan zawlnei chu zawlnei te a ni a, Isua te a awm ve lo. Zawlnei pakhat a thi a, dang a rawn inthlak zel a, simna thu a rawn au zel a, mahse tumah he Eden hliam hian a thatpui zawh loh vangin heng ni tawpah hian a dang beisei tawh suh. A Fapa Isua Krista ah keimahni ah thu a sawi ve ta. Isua Krista a thusawina a Fapa nun chu vawiin nia ani chuan enge a rawn sawi ve ta? Sim rawh u a ti ve lo. Isua erawh chuan sim rawh u ti ve lo va, a kin ta tiin kraws ah a kin ta, keima'n ka thawk zo ta, in sim thei lo he.